Lawrkhawm Episode 66 Social Media Larzual Chanchinte Part 1 Tuntum chu social media mizo te pon kan hmel hria tak larzual te chanchin tlang pui ron ti chua ani dona Part 2 nakina ron ti chua le ani ang pathumna WhatsApp chu mizo te hian shelo kan om love smartphone nei to phot chuan WhatsApp hi kan mang deuh vek to a atangkai zia po kan threchiang hle ani ma se WhatsApp ron chu adan le amu chuak tu te hi kan lo la shelo mai thei ani WhatsApp hi mi pani Jen Kaum le Brian Acton te siam ani a anni pani hi Yahoo company a kumkua ve lai thok dun ani ti chuan an hna tanga bangin hun sang an zin kuala an sumte an han man ral tak viau nu chuan Facebook lama hna an dil ve le ta a ma se Facebook hian anni pani hi an lo la lo hlau maya an ril ru po angoi ve hle ani ome Brian Acton page chuan Twitter a ti hian a soi nge a Facebook ten min du lo tlat mai mi thiam tak te ne na tho ho na rem chang thatak ani sin le khonge kan hmalam hun tur I han thlir zel phot te ang ti na zia kani ma se a hmalam hun hi a eng don hle ti zong a hre hau lawang le ti chuan kum sang ni pakua a chuan Jen Kaum jok hian iPhone a leya heti hun lai hian App Store hi an la siam thar deuh chau ani a thil man tur po ala tlem hle ani ti chuan Kaum hian he App Store an en hian idea thade umai anei ta a mi ol sam taka message manga inbiak theina siama tharia vina hreta ani heta hian Kaum na soidan page chuan WhatsApp siam na idea anei na tak page chu a thian tele a chung ten ron phone an tum lai hian jim akal lai te alo ni le thina chu wang chuan an phone hi alo hrelo ngun hle a chu wang chuan phone bula an om ti hriat theina na status a online ti vela lan theina siam thai na hria a chu wang chuan WhatsApp po hi angai tu chuak ta ni om takani Kaum chuan he software siam tur hian Russian mi computer thiam tak mai Igor Solomenikov an ruai ta a ti chuan WhatsApp ti hming phuain an siam ta ani WhatsApp hi WhatsApp ti pa lam ol sam thei deuh tura siam hisap ani renga chu wang chuan mizo ten WhatsApp tia kan han lam thuk hi chu alam dan dik chi alo ma se a siam tu teril ruzing ami chu ani reng ani hetia an han siam zo hian thlakhat nu vela Kaum hian a thian te bula he an thil siam hi an test tira ma se an lo mang thapei lo hle ni turani Kaum po chu alung oi lo hle a atnual hle a nadang te zonatum utani ma se a thian pa Acton jok hian fuin ma an la chhota zela ti chuan kum sang ni pakua October a chuan Acton hian Yahoo lama a tho pui thin te chu somin WhatsApp siam len zel nan poisa dollar noi ni si nga lai mei chu a mu chuaka hemia wang hian Acton chu co-founder ni na anei ta a an pani hian a han thok dun ta taka WhatsApp po a lot ling chho hle ani an pani hian he WhatsApp hi advertisement te om nok mi alo turin an du a fel fai tak simple deuh an du ani ti chuan kum sang ni som pali alo thlen chuan an company po lo lian ve zelin mi som nga panga lai an hnuaya an lo thok ve ta der maya advertisement om mi alo tura an duan hian mi pui hlut a lo chho hle a mang an tam chak hle bok ani ma se poisa lak luna angai awangin atira iPhone mangte tan setup man poisa tlem choi turin an tia tin Android phone mangte tan kumtina poisa tlem choi ve turin an siama heta hian poisa tam tham tak an la lut bok ani a hlotlin tak em awangin Facebook ama a lo nol tu te ngei mai khan WhatsApp hi ron lei an tum tarup maya an leina sumpo aturu map hle maya Facebook in thil aleya chuan sum a sen hnember ani phathial ani February sang ni sompali khan WhatsApp team te chuan Facebook ne na aleinan poisa dollar vaibel che som paruk ngot mai an phuta ma se anhuwa phe chuan Facebook hian dollar vaibel che som pakwa point paruk zokin an leya chu mai ni lovin dollar vaibel che thum point paruk apek berle bokani WhatsApp team po an hausak pha ol hle Mark Zuckerberg Facebook nei tupa hian Facebook poisa soma pakhat ngot mei he WhatsApp leinan hian amang ani ome pani na Facebook hi Mark Zuckerberg Harvard University a computer science zirlai chuan a classmate Eduardo Severin Dustin Moskovitz le Chris Hughes tenena an siam chu ani a makdeu mei chu Facebook hi atira hian hetianga tu na kan mang ang tura duan ani haulova thalak internet a dalua chu tha kan ti le ti lo vel lo vot na tan chawa siam ani kumsang ni pathum khan Zuckerberg Harvard ta second year ni mek chuan
face mesh ti asiama heta hian a computer thiam zialan tirin an Harvard University network chu hacking Harvard ta zirlai thalak chu ala chuak vak maya ti chuan he a website siam face mesh a chuan da in zirlai pahnih zel thalak da kopin tunge chelo zok ti he website lo tu te hian vote theina turin asiam ani he face mesh shi October ni somni pariat sangni pathum khan asiama anu rei lo te ati top ni in Harvard call a hekawang chuan thu buai te po anei pha nge a ma se wa nei thlak takin anuwa ngai damte ani chole ani ti chuan kum sangni pali February nili khan Zuckerberg chuan website thar the Facebook ti chu asiam le ta a he website hi University Azirlai ten directory and pek chuana atanga siam ni in mi anin hmel hriat theina turata na siam ani a release na atanga ni ruknuwa chau ache boy le ngala heta hian Azirlai pui a senior pathum te chuan an idea ruk saka an puwa korta te hial anin khin pha le ani ma se anin rem fel vele tamaya ti chuan he website the Facebook chu atira chuan Harvard Zirlai te tan chau siam ani anuwa tilian zelin a fu chho ta viau maya anuaya midang te ron thok chho ta zelin college le university danga te man chho ani ta zela ti chuan kum sang ni pali ani chuan Napster mu chuak tu paho satak mai chu the Facebook company president a atanga heta hian the Facebook ti chu da ti lai hi pain Facebook ti na mingan thak ta ani akum lea chuan Excel partners te chuan dollar makta duai som pani point pasari paisa anon tho vele heta hian high school zirlai te tan an siam chole anu kum sang ni paruka chuan Facebook chu mi tu po kum som pathum tlingchin tan chuan email nei tan Facebook man thein an siam ta ani kum sang ni pakua thlen meu chuan khovela social network service a chuan alien ber alo ni ta der mai ani Facebook chu alien chhota hem boka Mark Zuckerberg po khovela billionaire no pang ber ani theita hial ani tuna hian Zuckerberg le anupui Priscilla Chen te hian an sum tam tak chu dam lo in an kol nan te dam doi thazok mu chu anan te zirna lama ma son nan te an thona sale Mark Zuckerberg phei chu tuna khovela mi ho saber pakwana ani theita hial ani pakhatna Instagram hi tuna chuan social media antia chuan a thang chak ber ani atirte atang hian he social media site hi chu a hlotling chove reng maya an siam tir thani chung lekin user makta duai chuang an tling der ani Instagram hi Kevin Systrom le Mike Krieger ten San Francisco an siam ani Systrom hi marketing lama thok ani chuta zan lama computer software lam siam thiam adu awangin engineering azir pa bokani ti chuan a thiam hle ni turani app pakhat bourbon ti asiama chuta chuan he app mangtu te chuan an mobile phone manga an omna lai an hriat theina ani Systrom chuan he app ti hlotlin nana suma tranpui tu tur zongin anu loka mutamaya ti chuan ahna te ban sanin he athil siama hian in sorbing chhota anu loka dollar noi nga lai mu chuak ta der mai ani heta hian a fu chhodon ti a hriat awangin thopui tu tur zong ta Mike Krieger amuta ani an pani chuan an han thok dun mala ma se he an app siam mek bourbon hi hetiang chi app dang midang in an lo siam nual to tian hriat awang chuan ril rudang an puleta thalak mang ngor chawa in biak po theina thatak siam thain an hreta zoka ti chuan an thil siam sa ami chu adang zong pai thla in thalak upload thei comment thei le like thei chawa siamin Instagram tin aming an vuata ani ti chuan October ni ruksak ni soma Instagram chumi pui man thei turin an hong ta kar khachung lekin mi nuai khatin an mang chho tran ta der maya thani aral meu chuan makta duai an chuang ta der mai ni Kevin Systrom chuan heti hian a soi nge he FC kariat vel chung chau siam nan hun du ma se hetianga hlotling tur hi chuan kum khat chuang a phena na satakin kan thokani tin a soi kum sang ni som pani khan Facebook in dollar vai bel chekhatin Instagram hi alaya tuna chuan Instagram hangtu phei chu vai bel chekhat chuang an ni to ani mizo te point kan hmel hriat chho zela sum dona na that zia kan hre chawa mitam takin an sum dona thil pho chuana kailon thalu tukatan an mang tamol mol maya alati lo kanom point Instagram hi lo mang tang kaila iti fu viau mai thei ani ten tun lai a chuan milar tak ten Instagram an man na chat zia po kan hreome Instagram mang hian milar khovel sang ami an thil ti mek le an che zia te ain thei de vek to ani
Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don nia